bol rang in thil tumde thil ti than te kan neya chunga chuan thian te kan neya Africa tin tin journalist to chumin thil thina chu pa chuan chu tiang chuan atia chumi te chu tiang chuan anom khoma chu ta chuan anin hu khom ti thlengin kan thria mai ro chu rino mangai Africa ni se wena hian phorvek to ka tum lawani khati hun lai khan Mizoram kha a chelai le derani hau lawa amai ro chu Mizoram khan poisak chu nei tlem deuh chu ni ZPM kan lan ma Mizoram le kan lan nu Mizoram a hian danglam na tam taka omin ka hria kan tongkam then khata taka ni nge ni lo ka hrelo mai ro chu tongkam tua leng chu te ro ka tilawa la ro ka tialom ti te kha ania ani tak tak theilawanga kan tia mai ro chu office a kan han thua ani tak tak mai om mange o kan ti ta ni kan ho tu ten he na train thil kan han thria sarkar kan thopui ten he na train thil kan han thria ni lo tura kan du ni om lo kan ngai kha alo ni treu mai ti Mizoram sarkar kalphunga hian kan han huta